Shipuin min nuai mek laya India ram ron run le mek tu thaler khaw khuap desert locust anti te hi eng ang ran nung nge an ni a eng tiang chi a hlawm nge an ni ti hi tun tum chu kan bel chiang le don ani mizo upa de chuan hripuya thlen hi chuan tra mina zui thin an lo ti a tun tunga po hian khovel puma hripui a len mek lai le kan India ram ngei po hripuya wanga kan boi mup lai hian boinara lian dang lo in mun le mekin thaler khaw khuap desert locust anti te chuan hripuin ram chung hun sang atom velang main ram chung an ron tuam tan le tatlat mai tram ma hruai tram thlen tu tur chu hei nge hi an mai lawng mo ti in thin phu depin atu po mai hian kan thlir ta thap mai chu ani hi heng khaw khuap te hi India mel makum hlun Pakistan lamatanga lo lut ni in thil thati tur renga lo lut ani lo wang hian Pakistan ho ron tir ni mai oma moi te po an ni a India rama khwal dom lo tak ni turin April ni somthum vela tangkhan an lo tholu chur mai si heng khaw khuap rual tamang khen te hian India rama lo nei tu te chu mang chera phlak tak aron man tir chhomek ani hi heng desert locust rol hian India ram khothlang lam state then khat Rajasthan Madhya Pradesh le Gujarat te chuna satakin arun vel meka Uttar Pradesh le state danga te po kai tan tu in thai chin amun hector singa chuang chu an mam puk to mai ani Anshu Sharma Sustainable Environment and Ecological Society mi chuan in ring renga kan omanga in ka hria khoila enge an pem zel don ti po kan en thli thai reng angai bokani he khaw khuap puang wanga har satna tuar na sajol state te hi COVID-19 le kholum lutukin atom na satna hmun ani le ngala hei hian khaw khuap puang do na konga po chetlak ati har sale zol le ani atia Om Prakash Plant Protection Officer Rajasthan mi chuan khaw khuap rol te hi anei tur anei zo chuan zana han pem chok thina an thogri po aringinara phlak tham hle ani ati bok India ram aron thlen ve ma hian Pakistan ram chuan February tha khan rampuma hemi wang hian emergency apuang to hi alo ni a Pakistan lo ni tu pakhat phei chuan kum somthum chunga khaw puang jinga alara phlak berang hei wang hian bole bal thar chu engang takin nge akiamang ti hi soilei thei po ni lawani ati hialani UNO peng pakhat Food and Agricultural Organization FAO chuan tuntuma khaw khuap puang mek hi Pakistan rama Balochistan Sindh Punjab province te hian hanin thlapung ni na soya heng khaw te hi maktaduai somli vela tam ni turanga yan nia chutianga tam chuan mihring maktaduai thum velin ni khata chole thlai aneiral zatang vel hi ni khata aneiral ve theya chhut ania hetiang taka thlai chin tele hnim aneiral chaka wang hian trampui mithi kan mawak mai alo om thu UNO peng pakhat Food and Agricultural Organization chuan asoi bokani COVID-19 adarna sat tak ma deuh khan uile kel thun pol ang hlau nikum khua India le Pakistan meu po khaw khuwa puang mai thei ma chon dan tur chungchang ngai tu in tum hni ngot an lo in be mana kum ma salam deuh sang ni som pasari tang sang ni som pari rin kar po khan khaw puang dona konga an thodun dan tur chungchang soin ram ria tum nga ngot meeting an lo nei to bokani hetianga khaw khuwa puang hian India ram hi kum sangha jakwa somruk pali tanga sangha jakwa somko pasari in kara tum somni panga ngot mai alo run to a hetianga lo run tum hi chuan thlai thar chu na sataka atlak niam thina wangin apuan na lai biala tram na satakin atlak pha hial thina ni India rama hian thlai e chethei khaw le ran nung dang do na konga thok tu pol Local Warning Organization and Plant Protection Department hi sangha jakwa somli parukhan din alo ni to nge ni tuntuma India ram ron run le mek tu thaler khaw khuap desert locust te hi khaw khuap chi jinga akhri didi chung kwa mi an ni a ala puitling che lo chu anrong asendang lamdeu ni in apuitling te ro a eng lamdeu an ni thunga heng desert locust te hi an magdang lam em na chu ran nung poi soi lo le huwa thala lem lo mania khosa keu thin atangin tho le khata a huwa che chu khuk chi ran nung ko ham le vir tak an hoina lama pia nga thaile hnim hring to pot chu mam puk mai then
ran nung huat thala em maya an lo in le thut mai thena ni thlai le hnim hring to phot chu an ei vek maya an ei zo hian ei tur omna lampanin rang takin an pem le nga zung thei mai bok si a he tiang hi an ni phung ani awang hian khowela bu le bal e chetu ran nung te zinga chuan achimom ber te zinga mi an hial ani heng thaler khaw khuap desert locals te hi ni khata kilometer za tanga za hni velte an thlok theya sea level atanga te a meter sang hni vela sanga an thlok theyani ram leilung le sigle sa zirin thlathum atanga thanga vel thleng te an dam theya an dam chung hian atui ek hopper le apui tling wing adult ate anin thlakwal thina chutiang chon kum khata tum hni atanga tum nga te anin thlakwal manani apui tling hi millimeter somnga tanga somsari vela sei ni in gram ni vela rit ani a an tak sarina buk tok gram ni vel hi ni khata thil an eitlang pui chota na thil sang ei thei mai chi polyphagus ni in thlai na apar ara achi akuang ba ka hong te thlengin an ei vek thei ani arwal tam taka om khoma ramda patuam khatmup thin ani a square kilometer khat biala hian maktaduai somli atanga somriat vel zeta tamte po anom thei ani anom na sigle sa in thlak dang lamdanin anin thla chhonna konga apui that veu phei chuan kum khata tanga kum hni chung te meu mai te an cham bang theya hewang hian khovel pum huap po a bule bal e chetu ran nung hria hlober pol an ni reng ani ole a hmor boklam kan lo hnai le don to anga Leviticus bung som pakhat chang som hni pahnia chuan heng te po hi in ei theyang khaw khuap chi reng te khaw ek thing chial chi reng te perpong chi reng te le khaw chi reng te ti hi kan hmu a Mizoram a hian van doi thlak taka an lo lut ve ni chuan Bible in kan ei thei tur a soi jinga mi ani boka kan lo ei mi to mai don em niang engpo ni se Bible a po kan hmu chen em chu khaw puang reng hi thil thalo lam chen chiana ani deuh zela chu wangin tuntuma hmun hrang khaw khuap puang po hi film khurnan le lo in ven lok nan mang theila aduam khop mai chu mai ni lovin hri te alena tram te atla khun chu khovel hun nunga ani thu Bible a po kan hmu a chu wangin ni ten hian kan top na ni tur kan hnai zel ani ti hre thar chungin kan rin na iso nget sap sawang u